Chibai le kule tuntuma chuan drama, horror and sci-fi film hunom tak Titan kan thlir ho don ani. Ni khat chu mei cheno pang Alexia chuan apa motor khalai chuan omzini taka room chwa chu nuam don in a she thuta room chwa pa chuan apa thutna sit hnung lam chu pet pa zo zo boka apa chuan top tura hrel chuan Alexia chuan seat belt phelin a thutna chuan hnung lam hoi ta deya apa chuan a fanu chu po thut tumin hoile ta ma sen che swal pha ta ni. Alexia chu damdoina hruain enkol nan pengala alua hliam om wangin alu ruwa chuan titanium phumanga ya abek le lama chuan titanium plate chu da ani damdoin changan chwa don chuan Alexia no chu doctor chuan inlama enkol lukturina cha a damdoin pona an chua akara mu chuan Alexia chuan lim taka kwaina fop zawa Alexia chu nula ni to in alua ser chu chuang takin atilang thina car show na hmuna thokin a thopui Justin chuan a che chu a inuluk theile ni Alexia si fathlen chuan car zor lai sira le achunga chuan alam ta a chulai mi te chuan thiaman ti in alam dan chuan an mit alal hum hle ni asi fa zo chuan mi sidang rualin ein buala Justin chu mu a ma se akal son maya hotuma parking lot pan lai chuan anunga ama zuitu anom ti chu sha in rang takin akara atlan lut ta a azuitu pa chuan autograph adu thoron chila Alexia chuan adar thlang chu tinhiamin assign ve maya chupa chuan adu ema wanga fo du tho shilin tilui nei Alexia chu fop ta a Alexia chuan lo changlet ve in asam zialna zum se tak chuan abenga avit ta pok maya chupa ka tang chuan chil phuan lo chuakin athita ni Alexia chuan anu thupna na samjal na chu phoile a arwang chu akar chunga anuk lota chil kai wang chuan ein bwal non le ngal bok Alexia chuan kongka ri thua asia a kongka honga anin chuan shon ne na kar chau khamu tur omin alu zui maya chu kar chu amain achita dot dot maya achunga chuan Alexia chu ein chi thlave boka atoka Alexia than har chuan amala duk neu neu nein aki korbul hak polo balveka ngai pui molem lo chuan tuk thwana ei chunzoma chanchin thara twal tha mang chanchin an puan chu en pa a anu chu lokalin Alexia chu enge ana zota ani chuan apumanum lo thoina lo changa anu chuan apa endik tir tur chuan a shila apa chuan endik sakve maya masia fanu khoi chu nuam lo atiril ru hle ni zan kha chu Alexia le Justin chu anom dona Justin hute chu Alexia chuan ase saka Justin chu thinjimin anin hawa Alexia chu thinjim taka kalsonin alwaka chuti lai tak chuan atai bor lo puatran chu Alexia chuan amua chu mai ba ka akap bora chuan motor oil lo kai noi mai lau thong tak chuan a rai le rai lo chu te sa alo rai ta ngei maya aril ruha chuan anau pai chu asam zial na chuan hol chhia de tuma ma se hlo ting talawani Justin chu awmfal puile ta a mase Justin in rin lo lai takin Alexia chuan asam zial na buk chuan Justin chu athat le ta a chu du tok mai lovin chulai party na umbe te chu athat le a mase me che pakhat chuan swal le tin atlan che thei ta hlawa Alexia chu anina ho in apa in tuk ver tanga lo en ring chu mulo dera athom no chu a hal ngal veka main aman tran chuan chhel du lovin anu le pa room chu pon lama kalina chuak zui ta dai ani kongpuya kalin motorim changa chuangin airport ta akala no pangbo thlak in tar chu mu in ama po chu thilti wanga zon mekani ti ein muta a alan dan chu thlak danglam tumin asamatana amit mulaziat kongbok anu tele adul chu sheng thepin anaru atibung lui bokani chuti lai chuan Vincent Legrand chuan police ne na tanga afapa kum som kalta bo wan mu thodon wangin station apana Vincent chuan afapa chu angai to ema wangin Andrea na ngai soin Alexia DNA test antum po chu phallawa a rwai ho a an ho konga chuan Alexia chu motor tanga chuk thutina tan chi a mase Vincent chuan manmanin tupo ama ti na tum tu chu atha tur tho Alexia chu tiama
fair station a chen nei na chuan a hruai ta ni a tho pui pakhat rain chu tokin a fapa ni thua shila Alexia chu apindan tura chuan lutin a in phela amuta a Vincena lo lu chuan rang taka in khuwatin ani chuan a thom no bal suk tur hawaron dila Vincent chuan khoitum chuan Alexia chuan lo pet vaka Vincent chuan le lam hoin Alexia chu aki kor hak lai chu suka du wanga phel turin ati a Vincena chua chuan rang takin a room kongka chu kal ngala Vincent chuan Alexia thomno chu endikin asam zial na chu amuta a Vincent chuan steroid in chiwin exercise la katuma ma se taksa upato tak wanga theilovin athinarima atuka chuan Vincent chuan Alexia thomno chu amuthil lain ngoi ringin da leta Alexia ron thang har chuan a thomno chu endik watin anute le apum chu a sheng bek le ngala Vincent chuan anna thotna hmuna hruai tumin Alexia nara chuan thira bu asaka aser chu lukhumin a lia asak bok kang thel tu dang ho chuan Alexia chu fiam thu thona nan mangti Vincent in a sha chuan captain ani angin anaute chu anni na she turle afapa chu za turina shila zanjani lai chuan Vincent chuan Alexia nute tanga motor oil lo chhuakina akorti bal chu mu a mase Alexia chu ngoi ringin a form hak chuan in khu tha a Vincent chuan keu sakatum chuan kongka panin asam zial na ahum boka mase Vincent chuan chhuak lo tura shilin a in kolring tur thwa soya music playing alarm ta a Alexia chuan a enringa Vincent chuan Alexia chu alarm puiluya fiam thuin Alexia mai chu abenga Alexia chuan thinrim taka namsonin anek zui mulmula asam zial na vetum chuan Vincent chuan aman bettani Alexia thinrima zianu chuan Vincent chuan chabi po pek ma engwanga chwa tum ring nge ani zotin chabi pe a chumi tai chuan Vincent chuan damdoi in steroid in in chiule a masete mati de wangin a syringe pai to chu chara in chiule ta a bandwai thak takin a overdose ta hlau mai Alexia chuan first station chu chwa sanin basa lona mase samjalna thengil ti she chwakin alet le a Vincent ani khoshelawa umchu muta a asam jalna chuan tha an tum zeta mase aril ro chu thlak le thutin alu chon ziat kola ti chuanin a oma Vincent taksa chu apom betta a atuka chuan Alexia chuan Adrian bungrua chuan kwalin an chung ko thala ka mu a Adrian inu korfwal chu mu in a hachina Vincent a pindana lo lo chuan closeta abiru wata mase Vincent chu thinrim lovin Adrian in no panlaya chu korfwal hak na thalak chu enter ta zoka Vincent chuan Alexia chu alua fo pina ko a Alexia po chuanin angai na tanve ta bok chumitlai chuan Alexia chu Vincent le Ryan tenen Peter pakhat inan kala patling pakhat thoktir len toma Vincent chuan Alexia chu CPR ti dana zertir pa a mase Alexei nani lo wang chuan Ryan chu lom lo le a fire station an pan le lai chuan Ryan chuan a phone a Alexian zonna thalak chu a mu a Alexia chu khoilam mi nge ni ti azota mase Alexia chuan chang lovin anu ringota Vincent nuam te taka athian te bula om lai chu Alexia chuan a enringa Ryan chuan Vincent a pan nain Alexia chanchin a soipui do ti a chil lai Alexia chuan a mu a amang ang ruta hle a Alexia ta na wa nei thak takin Vincent a chuan Ryan a thu soitum chungai thadu lovin akal son sana thinrim takin Ryan a chuan Alexia chu alokal na muna let le turina chila masi Alexia chu akal sona Vincent chu alam puita daya nikhat chu arena no chuan afapa byak du thu soin fair station a lo lang hlol maya chunina kwa lai chuan Alexia chuan omdan tur hshelawa chon kil ho lai chuan Alexia chu Adriana no chuan zo na zot pa ringa mase Vincent chu loin rolin anfapa chu atong ngai lo tho soya mase Adriana no chuan byak chun zom ringin Vincent chu engtinge khang kum chung zong zong khan Adriana room rock bula amut ring thei te zot tela Vincent chuan Alexia chu kalson lok turina chila anupui hlui bula chuan anfapa chu lak saka phal lo tho shila mase ni chuan lak shana tum lo thoina changa Alexia chu bathroom a lutin adul thakwangin a shen na chu phela adula chuan stretch mark alo nei na sa to hle a adul thak chu hiat tok tokin a hiat pil pala
maktak main apum chunga chuan thira lo om ringa akuta chuan motor oil kai bok Alexia hlau chuan apum chunga no te tha tum chuan a chum vak vaka in tuam thatle tum chuan a hlauna ti zual turin a hnute tangin motor oil a lo lik chuak le tamaya Adrian nu chuan Alexia chu mu tumin bathroom a alu thuta Alexia thuruk chu mutani ma seng ma suilovin Alexia chu engpo thengse thataka Vincina lo en kol turin ashila chumi zan chuan she tak chungin Alexia chuan Vincina chu asteroid chuan a chiwa ma se vi nat wangin Vincina chu athin rim thuta anu loka chuan in ngei to afimin Vincina chuan Alexia chu ngai damadila abianga fo sakin ama chu en kol ring tur thuashila Trumkha chuan duty na Vincina chuan alua so na pal hlok maya rain chuan puitumin na pana a har tha empty sha ta du wangin Vincina chu tunge ni azota chumi nuwa Alexia ni na diktak chu ashat la wa zot le a ma se Vincina chuan chang du lovin athawa akal son tangala kangthel tu ten buai taka kangthel an tum lai chuan Alexia chu taka lo thuwa chumi zan chuan Alexia chu anau pai lai a che ta wangin a hlim le a Masia rai ti chu tu mai an sha ta do lo wangin ano te chu ngai dam delin apum chu asheng bek le ta veka Vincina chu bathroom a lo lutin Alexei ne na chuan engang mi poni se apoi ti lo thole ani chuan afapa angchia angai ring tur thuashila anin kwa ta a Masia Alexia towel chu tlapalin Vincina chuan Alexia chu meichia ni ti ashita a Vincina chuan towel chu charin Alexia chu atuam tha a achwa santa a zan kha chu kang thel tu te ho chuan Alexia chu trak chunga an lam tira alam du dan dang dai lu tuk chu mak an ti hlom viawa Vincina lo then po chuan Alexia chu top du lawa aza ema wangin Vincina chu achhuak ta daya anu dewa chuan kang thel motor pakhat chunga Alexa chu ein shitha a mase chu ti lai tak chuan nawa ve tan ta thuta chu ti lai mek chuan Vincina chuan zu inin amuam lai chu ataksa apik chhuaka in hala tum thuta ma se me chu atimit le ngala Alexia dul chu aron thlera apum chunga thir om chu lang theita a nati tak chung le sarwa ka om chungin Vincina pindan chu apan sham shama Vincina bula chuan mu in amangai thuashila Vincina chuan amangai tholo shil let ve a ma se Alexia chuan Vincina moya chuan a fop tamaya Vincina chuan namsonin athawa puan chu kewa Alexia chu arai ti amutani bumni a insha in Vincina chuan chwa sana tuma ma se Alexia chuan chuak lo turin ngena nawo ve chan ne tangal khuma chuan motor oil hi alwak chuaka Vincina chuan puyangai ti ashe thiama Alexia chuan naw chu sangtran ta a chuti pa chuan Vincina chu aming dik takashila Vincina chuan sang turin alo shi ngala Alexia chuan sanapek chuan adul le aserte chu ather tan ta a chumi hnulok chuan afa chu lo chuak ta a athizui ngalani Vincina chuan kai har le tuma ma se thei to lawa Vincina chuan Alexia fa chu lakangin a oma apuma abula aum ring tur thoshilin Alexia sira chuan amutha a no sen nungzanga thirzum thla chu alo langa ti chuan atop tani he movie oyom lo lu to khe nui zat thak zo ka tia thirina thir han shin chwate karina han rai tir tiang vel de kha mase movie nia thei lo kha thei chin